Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom bung somriat pani na collected by MJ Darngon. Kaniri ni thla by siam te ralte remsang pui pa. Ngai thatu te u in lawang nge lau lawang phei chu ka shelova kata ni ro hriat reng tlak khopa kanun soi tu ni sang ni som panga kum khan kapa te u naw zingan pangber dot tu kaniri ni chuan chatuan ramin pan sana he a boral ni tlai lama hian kei chu sa changin karam chuak daya kaniri ni thla nen chuan kanin tong ta ni ber sa chang turin tlai dar thum vela in ka chua sana ka sa chana tur chu hlat deuh hleka wangin a hmun ka thlen meu chuan khuwa thim chul to heti lai hian kaniri ni chu dam lo na wangin cholkar ni vel zet ina om to a serious lutukero ani hran lo ma se hemini tak hian a chau deuh thu soi kha tok renga adam lo rei ve to ang renga cho e mu mal lo bok nen a chau po chu thil om taka ka ngai saka hanen reng po in kal mai tur chi nia ka hriat lo wangin ngai thang reng takin ka chua san ta ni ka sa chana tur mun ka thlen chuan khuwa thim chul to ka ti to kha amalama ka lo chan to na thin ni wangin thang te do tharangai lova amalama ka do sa chu larin om to ka wangin chu chu ka ring maya darkar ni vel zet tur sa thom ngai chang le salo chu hun nga ka thut ngot lai chuan ka be sei lo thil ka tong tanul maya ni ka thang te do na pia dewa hian mong kung lian em mai hi ding lua ka om na bulvela thlifim po thot lo lain chu mong kung chu thlina takina chemang mai hian aron in soi ta hlo mai ni chu tiang khopa mong kung lian soi chaloi khop thli tholo na samai si mong kunga chuan ramsa engemu takan omani ringin si de chuan ka chunta atira chuan thil dang lam engma ka mulo chuta mong ler lam chu ka han chun zela a ler lam azar te takte a hian kaniri ni nge mai chu lo thu wang mai ni chu a mel chu ka chun chiang e me ma alungai hle ni poin ka senge nge engin nge min mol po ka shelo kaniri ni theilo ti le ama ni don lo ti shereng chung chuan a ming chuan ka han ko ta chu tia ka ko chia chuan a mel mai lan dan le aom dan dang lam ngal vek kalam chu lo hoi thla in za e me mai hian anui ta hoka phim velaram hoi nui thom rap thlak tak ang hi chu ni chuang lova ama kaniri ni nui danang chia ni mi hoi sen tak ka ni lova chu tiang thil chu ka voi khat ton na ni boka wangin ma chon dan po ka thiam lo ka avek ni mai hian ka hria in sa seng na chang po ka shelova au chuan na chang po ka hre chuang lo torchlight po ti thim chuang lo chuan ka chun renga kaniri ni thla chu ka thlir top mai ani chu ta le kaniri ni chu mong kung le ratang chuan leilama aron bokwak thata zota zoi te hian anui ker le ngal ka hlaulut wange ka tha te chu zoi veka thang te tanga chuk tur po in chakna thrui reng ka nei lo chu tia le lampana ron bo wa thlak pa chuan ka omna lam chu lo hoita a mel chu war vek a muiro noi sen du to ka noi ang mai hian a sen tha mem thungani chuta ka be sei lo lutuk hian siamte howat la di hai tlanga khan ka om mi ko horo ti in minun betani chu tia minun biak na wang chuan ka har chuak kok maya man mo takin thang te tang chuan ka chuk soka nunglam hoile to ho lovin ka ho zui tanal nala khatia thang te tanga chuka leika hanra chia khan ka thakhur na sajia ka hre chiang chia ka multhi phei chu a tho satlia mai po ni lo a ko fur ni mai hian ka hria chuta lo to na ka lain zui tu ka nei le tanga la a chang phei chuan ka nungzang hi ron khoi fu thuak thina minun nai zual chang te chuan a thori te po ka hre thei hialani nunglam hoi to lovinga kal mopa nirini vek tura ka ngai lui tlata wangin enga ma ngai lo angin ka kal lui shama ko nga thui tham boxi ka thakhura wang chuan ka kal chak lei thei si lo patling puye ti lo chuan ka tra te po chuak rum mai
chu tia hmalam panakal tareng chu khuwa po ka thleng ta hlol maya kanina chuan trap tho ma lo ri chu a kan veng tlangwal ten kan bungron on thiar chuak zut bok in chung ka lut chu ka chung te ho chuan kani khum chun lo kil bial la ya kani chu ko molin an lo trap chu mai kani thumin shil kha kala hrenga ka pa chu ko sangin kani thla ka mu dan le athumin shil chu ka shil chhong ta ani po in midang hriat hlau takin aruk theyang berin di hai tlanga kani thla ko tur chuan a han kala ma se kan thlai lutuk to ni nge yang omzia om talo kani thla ka mu khan kho chunga tanga hnai te a omni la chuan a thla kha ka han ko man ka ringa kani kha boral khir lo mai theyani tin ka ngai tu fo kom na hlat ba ka thakhur na sa wang ka kal chak theilova kan tlai cheta ani ber mai kani boral hun ka chung ten an soya tangin a thla ka mu hun ne na lo inang vel chia vo in thleng hian kani thla in a thla ko turamin shilai kha ka benga hian a lari tluk thina ni ka thian pa thla bai ruat amar kan thian pa thla kan ton dan chung chang hi ka thian te pani hian ziak ve turin min nor fo maya a chan po tongkam thiam le thil soi chong thiam min ti wanga ni ma se thu zia tak hi ka ti ngai lo ani soi chua mai ne na inan lo wangin ka ziak du lok ta lova tu nu ka ngai tu hian ka thian pa boral ta puala thu zia na rem chang ni boka ka hria ta wangin ka thiam zong bel khomin ka ron ziak chuak ve roi mai ani thil then khat hi chu a hun le mun in nang fu lu tu ka wanga lo om me ma oma he kan thil ton po hi kho chunga mi tam tak om khom na tong ni la chuan kan hlau bi kher lovanga ma se ram hnuai kan thian thum chaw kan ton ani wangin kan hlau ve khop mai zan thim hnuai tong ni lo mai la kan ton na mun na zir ema wangin lau hloping kan tlan cheve dor ani atak nge thil thlenga ni ti chiang turin eini thian ho ming hi adik tak vek ka mang do na kan kho mingero ka thup thungang achung chang kan soi tur kan thian pa hi a ming chulal ompuya ni ompui ti ne mo opi tingang ko mai thina kan thian ho hi pali kan ni rol thar rualing khom ngei le in thalhel ve tak kan ni school cholni piangin kan kholuite pakhat hun thar luya chakai khorte sanga le kai kuang ka pakalte kan sha te me ma kar top chol kan man ve dan ani ber kar top mai ani lo school chol le ka chuan hun thar lui lama kan liam mai zelani chol kar top in rin ni zingkara kan thian ho chu kan in khom le tham ma chakai khorpa tui chen vel mai chu kan rel thule der to tuk thuan ei khama kan in som diat kan thian pa opia kan va som ve chuan apum na ta wangin khuma lo mu ba ma apum na wang chuan chopo lo ei pe lova ka thian dang te pani hi dinale sanga anni kan zinga tel thei chi zia zang ani lo wangin ngai that lo na po nei em lo chuan chakai khor tur le tui cheng tur chuan ngang kal san ta thi na meu achunga thlengang ti reng kan ring phalo pumna satlia kan ngai maya kan kal tumna hun thar lui hi dar kar chan ve vel zet kalani kan kal lam hi chuan kan phurin kong kal pa ing kan ti na samaya fiam thu te thoing kan nui le dar thin kan soitel le sham du chu kan thian ho zinga hian ka upa bera heti lai hian kumsom palimi kani to ka thian dang te hi chuan ang kumsom pathum nan mang mek hlomani khuwa kan chua sana tanga minit som pang nu vela ni ta ome kong chaklama tang hian kuk thom kan reta tu teram kal le monitora nga in fiam thu hian sanga chuna han chona hetianga ramkal ho kuk manga inko lo chon hi kan ching ve renga trumdanga lui kang kalpoing kan ti fo mai chutia sangan kuk thoma han chon chu thian padina nen chon kan lo nui ngal kura kuk thom po chu re zui ngal mi bok thui ve angreng tak kan kal nu chuan kan hnung lama kuk thom bok chu kan hrele ta ama sangan kuk thoma chona wang khan a thian te ni tura nga in min zui ani ngei kan ringa kan nui zana samaya sanga bok chuan kuk ri chu lo chon le
chutia sangana chhon zo chia chu kan hnunglok kan hu phak lo china hian kuk thom chu ron ri le ta a chutiang tak chuan a thom ron hnai chak ma se ngai that lo na chang po kan la hre chuang lo patling tu emoni nga akuk lo chhon tu te chu thian te ni lovin keima ni kan ni ti hriat chuan a thin riming kut min thlak mai kan hlau le hnu hno a thoma lo hnai chak em awang chuan a tlaning kan tlan ta a tlan che chung chuan kan nui bok bok ka kukri chu dina chuan a han chhon ve le rama ngal ve tak chu kan ni ma se kukri ero kan hrezui ta lem lo thui fe kan tlan chiat nu chuan kuk thom kan hrezui to lo bok nen pangai tak chuan ngang kal le ta a kan meizial pairuk te chu phoring kan zu pot pot hloma zingkara meizial bung engemaw zat kan zon khawm awangin meizial bung zuk tur kan nga a trumdang angin kan ren lutuk lo reivak lo gang kal le nu chuan hun thar lui po chu kan thleng ta hlola ainga ma chuan tui kan an cheng ma sa pota du to ka tui kan chen zo a chofun te eile te in kan ei bang noi te chu chak ai cho cha kan manga man ro engma kan ken lo wangin tam tak man chu kan in be sei lem lo trumdanga po tam tak kan man ngai lo a tui chen ringot aya ti in kan in da pa mai ani ber kan cho cha chu bu kan hui pa ngai ni lo wangin chakai te chuan an ei lem lo wa lung kan choi zo tok te chu phokin chakai kan mu fu piang kan mana trian pasang te ipte a chuan kan da khom zela chutia nuam tiang reng taka chakai kan man lai chuan luinar lama tang hian kan thian pa opo chia hian ka ming hian nong ko tamaya apumna ziom dewanga min lo zui vele ni ring ka han hoi chuak wata ma se opia turo mang reng ka mulo sanga le dina point ka minga minong ko thom chu an sheve vekani ma se thom chu re le tak dai awangin ngai tua zui lovin kan thil ti lai chu kan ti zom le a minute khat po liam man kher om love luinar lama tang bok chuan keile sanga le dina ming chu minong ko le ta thom lo chuan lam chu mel thaping kan chhon sap hloma chutia kan an chhon chia chuan a re le dai loi si kan thian pa opo ngei nin kan hrevek hloma thian pa opi chuan min lo zui ru renganga min ti thaya tuma kan nga ya ronin lan mai tur le engang pon min ti thai se kan hlo tur thu te chu kan soi langa chu tenga kan ti vel te po chuan the me re takhian re wang mai aminga kan ko chung le kan hlo thu kan soi po ronin lan lo wang le a thoma re tak wang chuan kan thian pa opia ni kan ring le ta chia lova luikal ve dang ten minon fiam vel ani kan ring le ta zo kani luikal ve dang anom ni tura kan rin na chu nem nget tu ron om ta chi abok kan chak luinar lama tang chuan zaira rat chunga tuiron dai thlari bor thom kan reta a tuiron dai thla thom chu a pui tham khop mai a thoma tang chuan palian tok takani ngei kan ring kan thil ti lai top san mevin chu mishing lo lan hun chu kan lo thlir ta a thom hriat tur om reng si chuan ama takero aron lang thei ta reng lova kanom na takhi lui koi thlang lokani thom hriat tur om reng si ama ron lan mai thei lo wangin keimani zok chu kan kal chhota lui koi kan han thleng chia tia chuan thom chu re le mak mai ani lui koi chaklam hi thui tak thlenga mu thei veka zaira rat thom le tuidai ri bor thom siam thei tur mishing tu ma kan mulova kanom na lama ron chu thlatlang lovin le chhole po ni se akal chholai mo akal liam tur tal kan human ngei turani mak kan ti thu kan soi nang hlom mai malama thom kan lo hriat to te nen kanom po nuam chia to lo luinar lam zo chhozel po chu kan chak to lo ti kan mit menga tangina hriat thei veka kan hlau thu ero tu man kan soi chuak lova kan thla ero muang to lo hlom hle tui kan chen na lama le thlale in mei zial te kan an zu khumuang le lo na chuan min tuam tlat to ni ang kan tong bor to lo lawanga lanero kan hret lang hle thung upaber chancangin ho ka rota dinale sanga po chuan an pom chiang khop mai tui chen le po an rot to lo shima lui kan chua san nu loka lui lama chuan thom kan hrezui nga la kan thian thum chu kan ming hian minong ko lo lava kan chen na tuya chuan chenganom ti hriat tak hian a ri bur bok
a tua ma hoilet ngam kan om lo ding takin malam meling kan kal ngar ngara tu ma kan tong chuak lova kan kal chak hlom hle thui fe chu ngoi ring kan kal mop mopa luilam thom po kan hre phato lo kan ha deuh to wangin tlemin kan in thla dul dewa soi tur nei ro kan lom chuang lo ani ang kan langoi vung vung mai chuta kan malam kong thlang lamara tlan kung zar thlang lama chuan mihring thu ni om tak hi ka muta a ka thian te pani po ka ko mu ve nga la kan hang kal nai zel ta ka chuan mihring nge ni ti kan hre chiang ta aku nga sang ang reng si chu tianga mihring lo thu chu amak kan ti khop maya a mel chiang takin mu thei lo mai la kan thian pa o pian ne nan pian zia nang nge me mai le ngal thingkung om na zon kan thlen chuan a mel po kan mu thei ta a kan thian pa o pia nge lo ni tak tak ma se a mel chu dang war veka minung dam lai mel hi pu lo shim shimani chuta kan thian pa chu kanom na lama lo hoi thla ve ta a za e me mai hian anui ta vak vaka a mel lan dan po rap thlak te lul nen anui thom phei chu rap thlak khop mai kan thian pa o pia ni lo ti ka hriat chian e ma wangin lo na chuam miron tuama ka khur chheti ti dera upa ber ka ni angin nu ka dola tlan ro u tin ka au chuak thota kan tlan chia chu ni zui ngal anui thom kan hriat phak to lo nuwa po thla muang to lo thom hleka kan meng phar on to maya ho kong tluan chuan kan tlan ti ti a ha le chau reng kan hre chang lo hanin ne ma hanin thlamuan tur po kanom bik chuang lova kei phei chu a hnung berakal ka ni wangin kong tluanin ka tukhum hi zatluan par mai ani kho chung kan lu nu a kan thian pa o pia pumna boral thu kan hre zui le zat phei zong kho chung om to mai la hlona re pha lova azual tul tul moti mai tur ani zok o pia chu pumna zual zela wangin kho thenom dam doin lama an tlan phei pui lo ni a doctor ten thei top chuama se anun na ero an chan zo ta lo ani zingkara po kan zinga telin meizial bung kan zong khom ho renga thilenge mutak ei suala ne ni kan ringa natlok na em po nei lovin hun lo taka ke ni a thian tele achung te min kal san ta ni khatia luya kan omlai thom kan hriat zong zong tele ho konga thla chiang taka kan mu wang khan ke chuan ka hlau e ma aboral thu kan nan hrele ngat phei zong khosikin min thama ka khwasik zui hluap maya kan thian pa ruang hi zana lumen pui ni in atu ka vui liamani a chun lama hi chuan in lama vuina hun sertal man tha ka ti wangin khosik chung ka vatel ve a ruang ero ka kil ngam ta chuang lo dinale siama te po an bang bik lova ke yang thowin ang khwasik ve a tui kan cheng na sabok nen kan chung te chuan tui kan chen na satawang khosika min nga ya ni pui kholum hun lai ni a kan chung te ngai dan po thil om takani tho mai ma se kan khosik chan takero kan hlaulu tuk wang ni bering ke chuan ka hria kan thian tha le kan kom ngei em po ni se an thla han hu meu chuan huai sen lo har du khop mai om puya boral nu hian ka ngai tua mai thina kan kallama kuk thom kan hriat te po khamidang ni lovin om puya vekani karinga athla chuan an kan chua sana tangin lui thlengin min zui zel nia ka ngai aboral hun takero chonulam dar ni bor velani thung tunge bai pui mar he thil ka soi tur hi kumsang ni som ni pani pol som pani ka zirlai thil thlengani a chiang takin a hringa hranin ka hmu tia soi fak tur om em lo ma se thil pa ngai le satlia mai zong ani bi khau lo wangin ka ron soi lang ve hrim don ani kumsang ni som ni pani khan pol som pani zir ve in hostela kom ve a amai ro chu ka hostel omna le school chu soi lang ta lo mai la aizol veng pakhata hostela thil thlengani ti kan soi tel hra mange midang ai tlai dewa lut kani wangin na tha ka chang to lova room ton tir lama khum pakhat ruak ala oma a khuma hlui to wangin ang het lo ma han che deuh chuan ari tut zela du thlan tur dang om chuang hek lo chu ta chuan ka riak ta thin ani mei che dom hi room thum angin lo then tai la
small room an ti mai le big room le mirror room an ti hi oma big room a hian khum som paruk a oma khum hi chhawng vek ni in mi som thum pahnih kanom ti na ni small room a hian khum paruk omin mi som pahnih anom ve boka mirror room hi small room kongka tanga chuat chia hian a oma dar thlang lian ve pa ngai tak pakhat a oma chu inen na ta na kan man ve berani big room chu small room atanga chuat chia ding lama oma mirror room ero chuat chia khani deuh ngal top mai kathil ton tak tak in tran na chu big room atanga small room ka in son nu reilo te ani small room a chuan khum hi len ni inanda a kamun na khum chu that lo ema wangin small room lama khum ruwa ka in son pheya kamut na masa nen chon in that lei takani mel thiat nei sa ka ni lo wang le midang ai lut tlai ka ni wangin a tirlam cholkar khat chung vel chu ku har ve du hle a ama ero chu hostelar dang te neng kanin kom nel thoi hloma kho har na chuam min kian san ma khop mai ogas thla kan chuang ka ya ani takero ka chiang talo cholni jana ni ti ero kala chiang khop mai tui taka kamu chu ka beng bula hian o chang deuh tham chil chel tak mai hian zoi deuh sap ka benga chiang em si hian thoro ka khuma engwanga mu ngei ni aron tita a chiang tak mai hian ka har zui ngal bok light kan off veka wangin room chung chu lo thim khop mai khum hi chhong veka ni ka ti to kha ke hi khum chung zo ka mu ka ni kan hoi kwal vela a thim em wangin engma phei chu ka mu thei lova kong kalam ka wa hoi phei chu tuwe mo hian ding chung hian min lo en reng ni tla thiang ka hreta engma mu thei lo mai la a om dan a kut da dan le a mel mai om dan te a in thuam dan thleng chuan ka hre thei tla tani chu mi pacher sang lam mit meng thip lam pang le mit khur thuk dak hi ni ing ka ria a jersey ke korbul le t-shirt ban tlon duma ha a kut chungil taka thlak thlazarin kong khara ngenga ding chung hian lo en reng ni hian ka ria ni ama chu ka mu ho lo ma se a om dan le mel mai a in thuam dan thleng chuan chiang tak hian ka mit thlaron lang tlatani chu lo na hian miron tuam ngal hlupa ka mul thi te chu ding sung ka mur oi a makdeu mai hian room chung mun dang ka mel kwal chuan eng tin ma kom mi lo kong kalam ka hoi ve le ka mul thi tho sunga ka mur oi zel mai ani chu tianga ka om dan dang lam tlata wang chuan kong ka bula chuan oman om ngei ti alang chiang le ing ka ria kong kalam chu mel reng ngam lovin ka mutha soka pon chuan ka in lukhup ta daya chu ringot po chu du tok lovin ka mit ka ching tel boka muthil le wat chu khoilama ka har chiang tul mai chuta ka hlauna re theilo wang le ka muthil mai thei to lo wang chuan ka huai sen na zong som khomin ka zo na mu ka dinglama mi jok moi chu ka kai thova abula mut ve chu ka dil taringot maya ma se ama jok chu ka khuma lo mu phein alo mut pheinu chuan ka thla muanga ka hlauna te po chu zia ve ta deva karlova ka lo mu hil ta ni atuk zinga chuan zanlama ka than har dan le tuina momin thli reng ni tla taka hriat thu vel chu ka thian te ka hrilve hlom ta a ma se mani ton ni lo na chu oi lo har sa ve boka ni nge yang min oi sak vak pon ka shelova min e liam sak vel mai ani chu tiam min oi sak lo e ma wang chuan ka soi chun zom du ta bik lova enga ma ngai lo angin ko om zui ve maya ma se kha zan kha ka thil ton in tran na tur mai lo ni jok atuk zana chuan a hun ngai boka ka beng bula tuwe mo hian minong kai har le a ama ang bokin lo na chuam miron tuam le ta hlup maya kong kalam chu ko hoi pheingam to lo ma se ama zana ka mu pa bok chu omani ti hriat na ka nei le tlat to moi chu ka kai tho hre to boxi ka hlau boxi chuan ka veilama mu ms chu ka va kai tho le ta topa ka hlau thu soin ka bulamu tur chuan ka som ta a ani po aron mu phei ve maya mutpui ka nei nu chuan ka hlau na te po ziom ta a reilo te a thatak chuan ka mu hil ve le maya ma se chu tia ka mu hil le chu mai mi zialing ka omni bering ka ria ruma tang chuan meichia keima ni ang rual vel korfual war ha sam sei tak asamina mai hlia khu hi
kan ruma chuan ron lutin moi ne na kang khumin kara chuan a ron ding taran maya mai mi ziala ni karin chan chu karum chung chu en vek wanga ni a au chuak atuma ka au chuak thei reng reng lo ani ka lau ema wang chuan ka bulamu emme si chu kai thole ka han tuma ka che thei ta reng reng lo mai che thei lo le thom chua thei lo chuan ka oma au chua le che tuma ka tan na sat lu tu ka wangin ka ha vek thei hialani chu ta le chu mai chia chuan a kut pani chu ron lek kangin ka bana chuan a kut vot tak mai chuan minon vuan ta a kut vo dan chu vut langin minon dep ang chia ni hian ka ria chu tia kut vot tak minon vuan chia chu ka har chuak ta zok maya emme si chu lo mu tui ngang mai ka mai chu thlanin a lo bual hu zu ya ka ngong te po hu vek thei hialani lau viu mai la le khazira ka min rei thei ema wangin emme si chu ka kai tho du talova kei po chu hriat lo karing ka lo mu hil ve le tamai ani chu tiang chuan ni mai ani talo kara lo tlinga a hun ngaya ni lo po in dar som pania te ka har ta zia maya makkati ve deuh chu zandar som pania le zingdar thuma chia chia ka har thin chu ni a chang chuan hlau em lo ten ka oma kamu meng kur mai thina a chang ero chuan lo na na men lo hian min tuam thlata ka khur hial thina ni thlasang ram hoi ti vel lama doi zep chi ka ni hrim hrima doi zep viawe ti lovin ram hoi thlasang an soi chuan ka ngai thlape reng loya doi zep viau mai la hostela ka thil hriat thinero ka doi zep wanga thil mu sual le hriat sual mai mai chu ni hau lo ka mu sual ti tur po in chiang takin engma kala mulova ka mitthla hian chiang takin alang zo ka ni ka mingpum hi chu soi lo mai la pui tin min ko mai thina lekha hi ka thiam thei ve anga renga rilu chak tak ka ni lem lo lekha zir ka pe ema wanga thiam thei ka ni zo ka hostela ka kum hian pol som pani ka zir me ka mishing chuan tum kan nei thinangin subject ina le tar mu pha ka tuma wanga hostela riak lu thi ka ni a in lama chuan lekha zir min ti boi thei thil ne unewatama hun puma lekha zir ka du wanga ni pakhat bok kan thunga ya let le taila zan khat chu a hun nga ya bok ka har le ta lol mai hemizan phei hi chu hria reng lo har khop maya a chan po ka hlau ber zan ani hial o me ka than har phata tangin hlau na chuan min man nga la kan dom chunga chuan thi sen thang rim hi lo nam huam huam maya arim chiate ma wang chuan ka uak tuar tuara ranglu tuking ka nar ka hup ngal boka chuta kan room pia big room a chuan pen reflect thlek thom hi ka seta ngoi reng chuan thom chu ka ngai thlak khara avei kwal vel ni mai hian ka ria big room om te zinga mi mu hil theilo ani ka han ring don dona ma se an room a thim ve ve ka wangin thim noya chu tianga vei kwal the nom chu ka ring le chi si lo security ten niang ti donila room chunga non lut ngai box si lo warden ten room visit an nei ti donila thim thama chuan eng man hu thei ka ring box si lo law view e ti lo chuan tunge ni ang ti chu ka ngai tu na sa khop mai chuta big room atang chuan kan room lama rong kal pheita kan room kong ka in hong thom hriat turom hau si lo hian kan room chung chu lo thleng der to kamit ka ching nga la kamu hil der taringota ke pen thom chu lo nai zelin khumong lama te chuan a vei kwal vela voi ni vel chu tianga vei kwal nu chuan tui bottle chhin hong thom ka hrele ta a tunge ni hriat ka chak to khop mai tho chuak ka en fia tur la in hoi sen na ka nei der mai si lo pen thom ka hriat chu hlau viu mai la tui bottle hongri ka hriat chuan ka thla muang dewa a tui in ri le a chin le ri vel hriat turom lo ma se tu emo berani ringin ka thla muang ve de uringotani ram huai thlasang ti velin tuin in ngai ka shelowa tui bottle chin hong tu chu mishing ni tura ka ngai top ka thla muang deuh ka ti hian ka hlona kiang duak ti na lamani lo chu tiang huna vei kwal vel chu kan hostel mini ka ring lo topa kan hostela chuan mi sualan lo lu tani ka ring zo engtik line nge kan room chu chua san ti po ka shelo tui bottle chin hong thom ka hriat nu chuan are zui tawang wanga chutia thoma re tak renga wang chuan keipo ka lo mu hi le ta ni atu ka chuan ka thian te bula tunge ni zana tui na lo tho kha
a pen ring mai siamin ti haralom ti in ka zot hloma ma se tu man lo tho o zong lo thom po chun lo sheve ho lo chu ni in big room lama om ka thian te po ka zot hloma tu mai neng thom man she lo mai ni lovin tho chuak anom ho lo thun soya jing khowa to nu ni ma se ka hlau thar len no khop mai ka thang har fo le ke ma chavin thom ka she thim chu amak ka ti a ke ma lam dik lo emote ka ti hial to chu tiang chuan thlan hi chung vel chu zan lai dar som pania emo jing lam dar thum vela har zia in thom sang sang ka she ta thina thil leng emo mak tak hian min ti boi ka ti top mai a chang le mei che trapri ang tak te ka she thina ka munna lu chung chi a hian tuk vera oma tuk ver pon lama in chung chona step thui ve taka ombok zan khat chu tia ka mut tui lai chuan kut beng ri hian min ti har zok maya ka tumpo ni mi lovin karil ru ina kut beng ri chu ka lo chiara voi som chia chia ni zana rei to wangin kut beng ri chu ring thak hop maya in chung lampan chu na kal chowa tunge ni angrin ngai na po ka she to lo kan hostel hi pon lam mi tan ol sam takaron lu mai the ni lova chu ti rualin hostel a om te zinga chu tiang ang huna chu tiang thom siam ngam chun om karing chi a box si lo rin dan le ngai dan siam thiam po har sa du khop mai ut beng rikar eng tak nge soi ti hriat thei si lova phun sep te chuan ka tha ti khur tlat bok thlani vel er or chu tia ka om nu dengi ron len lai khan van doi thlak takin dengi chu ka kai ve ta lau maya ka khwa sikha tok renga engma ka ei thei box si lo ka hun ton to she om ber polani zan lama chuan ka roommate te ho chuan min boi pui lai thin zan khat chu ka thian nu emme si chuan puan ti hu in min hru vela min mut pui zoi nu ina khuma amu chhota chawa ka dam lo wangin mun na kanin thlenga a hnuai zo ka kamu ve thunga ni chu tian at nai min tlak bua ka khosik tlun lua ka om lai te po chuan min ti boi tu chim om tak chuan min kian san ho lo min ti boi reng thowa hemi zan po hian a hun ngaya chi har le in min ti boi le ta thawani zan lama ka than har zia wang hian mut ka kham lo thin khop maya ka dam lo wangin ka chaw zual bok nen warden te point kong engkima min hre thiam ani ber atuk zinga ka har meu chuan midang zong chu school kal turin an lo chuak fai vek to hostela chuan ka nu lo kalin dam do ina min hruaya ama in ran nung se wang ka lo dam lo shep to a dur tlang dam do ina thlakhat chuang zet ka om nge hemi trumpo hian dur tlang ka bei sei tlata wangin ka nu chuan min kal puita a min lo admit chiang khop mai ka dengi ba ka ran nung se nat na chu lo chuak le chu lo ni in narsin ka BP han cheka ka BP lo hniam hle ni turani makti mel tak hian ilanau pante reng nen I BP wa han hniam em vele zanai mu thangai lo em ni ti in min zot ta phong maya ke po chon soi kwal du lovin le khazir ka indu thowanga ka mu that ngai lo thu ka hril ringota ka men rei chan dik takero ka soi du lo ka BP hniam hi chu om lu tuk ringot ti boi tu ka nei tang hian zan khata dar kar li po ka mutling ngai manglova tlai war tho thang hi ka ni reng thina ka mut that ngai lo wang ka taksai na tuar em ma cho ka ei tha thei ngai lova ka taksa chak lo wangin nan na pon min ni ol sam ni bering ka ria ti chuan dam do in khuma chuan ka mu ve taran maya ka nu chuan min om puya dam do ina hi chuan tui takin ka mu a mut thei lo ka nei ngai lo reng dam lo reng e ti lovin ka choi po tui thei phiana hostela ka ei le dai ka ei thina ni chutia dam doi na ka om hlan chuan ka thian nu pakhat ka dinglam mu thin moi chuan hostel lo chua san ti ka ria engwanga hostel chu chua san ngot nge ni riat ka du wangina ma chu ka wa benga la hostel chua san chan chu chung kolam har san na tiamin rila wangin ka zot chik wak du talova chu ta kanin biak top don lama moi chuan ka mutna khan lo mu la tuidawin lo mu thin to ro o lo dam watang che min ti a hostelar zinga po ka ngai nat le ka kom tam ve polani wangin a chuak mai chu ka ui ang reng khop mai kong le lama ero ril ru chiat wang ni lovin ka mutna ka son thei pha do na wangin ka lom ril ru viau tho mai ka mutna ka son ni chuan ti boi tu nei to lovin pa ngai takin zana po ka mut thil ve thei to ka ring
hetiang thil mak ka ton ma sak ber zana ka beng bula tong thom ka hriat kha kala hrenga tunge ni ka hriat ho lo khan ka beng bula ka mutna chu mutna ni thuron soya ni kha khami nu tang khan ka chunga thil mak thleng chho zelin zanlaya ka thang har ta zia ka than harapiang in atak mu turom lo ma se thom mak sak deuh deuh ka hre zia ka chunga thil thleng zong zong kha ka mutna khum fu lo wanga ka ngai chu hostel lo to thin tu mo ber chu ka munna khuma chuan lo mu to thina nga chu kan senior chu boral to in a tharau chuan amunna thin khuma ka mu chumnon ti boita ni karing mol top maya ka munna ka sona ni chuan engki ma pa ngai chho mai ringin hostel lu po chu ka hupur ta em lo ani ti chuan hostel chu october thla top lama chuan ka lut vele ta a ka munna po chu ka son nga la ma se karin angin eng makal tareng reng lo angai te chuan min ti boi tu chuan min ti boi le ta char mai ni chu zan khat chu kamu manglam nge mai mi zialing ka om ti ka chiang lo nge ni a ka musual ve hrim ti ka hre chiang thei lova ka mutna hluya chuan mei che pakhat ama ka lo mu to ka kutamin lo vuan tu ni om tak mai kha min hnung chon zong hian a lo thu a ma se reilo te nuwa mu tur om le to chuang lo ka mutna tang chuan ka lo hara ka mutna ka son nu po chuan khum chunga tho chuan ka lo lamu khuma tanga chuk tumin ka lo zuang thla ma se lei ka thleng thei reng lo ka khuma bok chuan ka lo om le zela chu tiang chuan voi tam tak ka om a hnuwa phei chuan ka har chhuwa pha tange nge a mang bokin thlanin min lo bol hu na samai chu tiang reng chuan eng thil chiang nge ni hriat chian fak thei si lo chuan min ti buai renga lekha zir lama po ko in sorbing hlei thei lo ani ber zan khat chu lekha zir tura study hall lam ka pan nu chuan ka zuna chuak le tatlat maya tu man min zun pui pe lo wangin keima injung turin girls bathroom in chunglam chu ka han pan le ta a tu man nong kal karin lo wang kong ka po ka khar lem lo chutia ka zun mek lai chuan ka hnung lama mi tue mokal phefuwa hi ka mit siring ka muta a ke pen thome ro ka she ho lo thung ka zung lak lo to si chu thil ka mit sira ka mu chia chu ka mul thi ding ngal sung maya ka zun zo rual in hnuai lama chak takin ka tlan thlanga la ka hlau lutuk chu ka trap lo chau ka khur chevek hi ni ber mai kha mizan kha chuan mi rual lo chuan ka zung ngam to lo shim ti chuan hunte kal le dewa kan school chuan function eng molian tham kan nei do na wangin kan principal chuan a thian ram danga mi pathian thu soi mi te chu soma anni point kan principal som na chungai poi moin anong kala crusade ang reng deuh kan neya sarmon tha tak kan ngai thla anni hian cholkar khat zet hun min man puyani makdeu mai chu kan school mi khwal te kan jingan om chung zong chuan ti boi tu ka nei ngai lova zana po pa ngai takin ka mu hi la ka thang har ngai lo shima ma se pathian thusil tu ten ho vele ti boi tu ka nei chun zom le nga la ama zong ain thomanon nei na sa le ngal trong trai na lama po hoi sen na ka dil na sa thin khop mai ka muddo na piang in kan room le keima chu pathian ne na ka hlan thiang lima kan mi khwal te soyangin trong trai pa in ne na ka puang zia bok chu tenga ka muddo na pianga keima mai ni lo kan room chung zong kan hostel pumpui pathian ne na ka hlan zia tang chuan zoi nin ti boi zia tu po chuan min kian san ve ta tiel tiala kan pathian hi ram huai le tharau sual tengam lo pathian ni zia lang chiang tul bok cholkar khat nu tang phei chuan ti boi tu ka nei ngai tammi lova zalen le nuam ti takin ka mu hil ve thei ta thina ni chu kha ka hlo na le min ti boi tu kha kan principal thian te ramdanga tanga local khan pathian thu mangin anon ti bota ni bering ka ria chu wang chon pathian ne na po lom thu ka soina sa ka thil ton hi lo om lutuk angin lang lo ma se a taka han ton meu chuna lo om khop mai ka ngai to le jong po hian ton le tan po ka du to reng lo pathian nen chuan eng kim hi fel thin ti hi dika atira khan ka tong trai ngai lo chu ni lo ma se karin na khamin ti boi tu ne tur kha na lo la tlem lutuk ti ka hriat chhuwa pha ta ni
ka hostel ka chung le ti boi tu ka nei chung khan voi te khat ma ashinga shanin ka ma lo omaron in lar ho lo ma se khatiang thil ka chunga thleng zong zong te khan chen chil tu thlarau suala nei ngei ti zong alan chian tir hle o me thubel hostel ka omlai ka thil ton zong zong hi voi le khata soi chhuwa vek se na ni lova ka ngai poimo zual le alang sar deuh nia ka hria tho karon soi thuak chawani heng ka soiba ka hian thil thleng tam taka oma mangchia ringot po voi tam ka manga tu nu hian ka ngai toilet fowa khati hun lai khan doi zep viewe ti lovin khatiang thil zong zong ka chunga thleng fo chung si khan hostel chuasan tumna ka nei mi lo kha thil mak to patling o me visiting day ya kanu hian min lo tlo thina voi te khatma athem thoi po hian ka hril chin lo shrim shrima voi khat lek po chua dil ni la chu ka chung te chuan an rem ti don ti ka sharing ma se voi khat te ma chua ka du thu ka soi lo he ka thil ton hian a thalo zong in min hong viau donem ka ti lain kan principal zara a thalamin kan un hong ta daya kan pathian churin tlak pathian ni zia ka mu fia pha khop mai keinin van doina kan ruat a mangai na lan tir tu ti hi keima chuan a takin a thlenga zirlai ro pui tak ka zir chhuwa pha ta hlawani lasinula emni bailal ding heta Christian nain kan ramalu chhuwa ma kha chuan kan rama hian ram huai ten huang taw emema si huai man kho hring se ko chunga tu lum lut le khomu choi bo tiang reng te kha hriat turan tam thin hle a ram huai te chu mi ti nat mang tak nian ngai awangin ram huai ne na po in thoi na te an hlan thin hialani kan pi le pu te khan ram huai an bengai lova ram huai te chun ma ni ti na thin tu le an nun na hial lak sak thin tu an ni wangin in rem siam na an nei pui thin zo ka ram huai sual mi ti na thin le mi hruai bo thin anom lain ram huai fel mi hring te mal som na thlen tu nian ngai anom ve bok chung ram huai fel mi hring ta na mal som na thlen tu nian ngai te chu phei cham le la si te an nia la si bi khi han thlur bing tai la ngai thatu te zinga anom tak tak ring le ring lo kang kat nuk nge yang keima bi ka chuan la si te hin om ngei ka ringa kan mi zo thon thu le kan pasal tha te thon thu a reng mun chang sang e mai thilom lo top chu kan pi le pu te khan an ngai ruat thiam ka ring lo bura anom ngei wanga an chan chin soi turom hinia ka ngai helam chu du to kila thupuya lut tanang he thil hi sang ni panga kuma ka ton kha ni a lau om tia han soi tur chu ni hau lo lawa nekin mu non le hi ka chak zek zek zo ka ni sang ni panga kum top lam bu seng don haya bu vengin kanaw nen kan riak luta hemi kum hian kan khorama pit le vakir walan ngal e me ma keini unaw mai ni lo chung tin te chu bu vengin an riak lut ve fura ari in nai te te kan ni hloma wangin keini unaw poin nuam kan ti viawa nuam kan ti chan e mem pakhat po kapa silai kan rialu pui wangani pit le vakirwal no darnan silai chu tangkai e ma wangin kapa chuan min ken tira silai mang thang tak kalani lo wangin kapa chuan film khur turin min cha uluk le ni khat chu tlailam to a vaw shu la sangal la ka inven tur per ngau kan siam lain kan chungzo na wa hai hi ron thlok luap luapa aron thlo niam e ma wangin a thla khong thom po pui tham khop mai ka thil ti lai chol san me vin wa hai chu ka en zuya kan lo epram lama chuan thlok phein thingkung lian ang reng taka hi na wa fu a thlok son le tamai lo chuan a sham talo lawa chu wa hai chuan ka mitala e me ma ka thlak ngei ka ring tlat kanaw chu thlama loi chowa e rong lo han bol turing ka ti a ke ro waw mong lama chukin wa hai chu ve ka tum ta ni bu venga riak kan ni wangin kapa chuan a mu sep chau min ken tira mak deuh mai hian lotlin ka in ring tlat maya kan lo monga hian luite luanga luite kam le lam zong chu wa dar lo ram ngo ala ni a chu lam chu wa hai ka ve na lam tur chu ni wa hai sham thom po hriat tur la om renga man mo ru tak phim khur tak chung si chuan a fuk na thingkung chu ka pan chho zela
thingkung lian omna ka han thleng chho trep tia chuan vai chu thlok son ta dai mai beidon mai ro ka tum lova a thlona chu ka enjui wata ka omna pia deuh hlek ko oi deuh lai thingkung lian ve tak pakhata chu na wa fule a sham zui le talau lava muang chang le phim khur em min ka pan hnai hriau hriawa thingkung zar thlang lama funi wangin ka funi pona charna hre om deuh dona ma se chu tiang thil mai mai chuan ka tumin thul tir pha lo leng kir ko sang engang po ni se ka pla ni ngat chuan chhar ngei ka tum ru hle chuta vahailan chian theina bernia ka hriata chuan tran hun kho in musep chu ka han thuna uluk takatin wangwangin silai chu ka met puak ta ka tin uluk boka ka fu chiang khop maya chak tak hian leilama tla thla a tlak na zon po ka hre chiang khop mai chutia ka han kap thlata chu ka hlim me ma loma wang ka au chuak hiala manin ka nui suk suk bok vahai tlak na chu oi bung de uvutani wangin phim khurangai hle a zoi muang in ka chuk thla hret hreta a tlak na zon nia ka hriata tak chuan vahai chu lo om nge ya vahai ka han mu chia phei chuan ka hlim le zual khiang ra tlan soyang mai hian ka khideu reng mai ani heti lai hian ni tla fel to a ka omna chu wa dar lo alani mio wangin khuwa polang tlai rui to a vahai chu ipte puya kin ka theianga chak chuan ka kal chowa a tira ka omna po ka thleng chole thuaya vahai bok chu phorle in ka han en chiang vela musep chuan a om bor le ngong vela a phu alo ni chuta indi theiril ru tak chunga luikor lam ka pan thlak don lai tak chuan zoi deuh taka mei chenui har thomi ka hreta ka ding chiang chot khop mai in hervutin thom lo chuana lam chu ka zong kuala thil dang lam ka humai lo thom chu ka han ngai thla chiang le a chunglama tanga lo ri ni nge in ka hria tlema ka han mel san le deuh chuan thil mu ka nei chiang ta khop mai ka vahai ka thlak na thingkung zar chung chia thingzar pakhata chuan mei chemel tha el tiang pani hin lo thu a an ken lo then lo mai ani chu heng mei che pani te lo thut na thingzar po hi thlanglam zar tho ani an mel that na chuan min ziala ka timai che chang lo le thom chuana chang po she lo chuan ka mel ngot ringota an mel that dan chu soi fia thiam thei chi po ni lo an mel mu ha dam thlak me ma ka hlim venga ka lung oi hlia hi ni mai an pani chuan ngo te kher hin bi ve a pakhat jok chu samadum tle siawa a sei hle boka pakhat jok ero a sam chu sen dewa a sei dane ro ai nang tok viau enge mo soinan nui dun sen renga an nui thom chu ka hre phavek an thil soi ro ka hre thei der lo an vun la chu no nal em ma ngo satlia pon ni lo a po thian an po phak mai ani an mel thatna an duom na le an tak samoina te chuan min zem ani ber maya khwa chu thim tial ti ka hravek ma se chung mei chia te kalsan chu ka thei lol lo ani ka omna len omna chu in hlat ve dewa chu ta chapa khwa thim lek to bok ma se an mel chu chiang takhian ka mu thei renga an eng po veu mai ani chuta ka hnung lamaran nung sham thom chuan min kai har ka ti mai thom chu en fia turing ka hoi zoka ka hoi let le nga la mei che pani te chu mu tu reng an lo om ta ho lo mai ni chu ta chia chuan ka har chuak ta thuta khwa lo thim vek to mei che pani ka mu na thingkung po chu mu thei ani to ho lo man mo takin lui kor lampan chuan ka chuk thla moka engma mu chian thei to hek lo ruiza ma in paling ka bok phek thla hona ka lum thlavel noka eng tin emo lui kor chu ka thleng thla a thim chian to ema wangin kan lo po chona tur po ka hre lei thei to lo ka mei tal hre chuak thuting ka dap rak ka lo la thlau bo lo hlau mei tal al eng ring chuan ka kal thei ta a rei tak al reng thei ni hek lo ka ar kho thim dai chho nok maya mei tal eng rin chan chuan thlam chu ka thleng chho ve thei sha ma kanau chuan min lo ngai to khop maya to sual ka to ka nga in ri te pun turin lo chuak man tre pani vahai ka kwal na lama khotlai tang ka in soya mei che pani ka mu chung chang ro ka hril du talova khuwa kan ho nuwa ka thil mu chung chang chu ka pa ka hril ta ka pa chuan lasin ni ngei don chu min ti sak ve mai ani
khang mai che pani te kha kamit vai thil mu sual mai mai an ni lo ti ka chianga pi le pu te nan soi fo thin pasal tha tam tak te thiana lo siama saka tir thin tu khuwa wang la si tian lo soi thin nge an ni ka ring mia mai ani khang mai che pani te mu le in be sei khan anu zela po ka mu na muna chon ka vakal fowa abikin tlai lam ni tlak don haya ka kal thina ma se voi khatte ma ka mule to lo an mel that dan kha soifia thiam har e me ma soifia thei chi ni point ka shelo an mel ka mu khan limna lungoi na le ha dam na ka nei tlatani khovela mei che mel tha tak tak mi satanga lem chan thiam le zai thiam thlengin tv kal tlang le phone kal tlang te in kalo mu ve fo to a model pian thiam le mel tha tak tak te po tiamin khang mei che pani ram hnuai ka mu te ang tluka mel tha le dom kha vo in thleng hian kala mu le hau lo mel tha le dom chu tamma se khang mei che pani te tluk pha le ching zo kha kala mu lova ka dam chung hian ka mu po ka in be sei lo hial ole khati zong kha ni le ri a ton hriat ngai nom tak tak ron thon tu te in chunga lom thu kan soye thil mak le lo om dang dai deu te lo tong ve ni chuan ton hriat lor kho ma hian ron tho thei renga a tho theina number chu pin comment a hian kanon tar lange